Awle chibai theuh ule. Tun tumah chuan Sipur kan zin a, kan video thenkhat te kan rawn fuam khawm dawn a, zan lam inkhawm na te current te a mumal loh thin avangin a thim deuh hlek a, tluan parh parh a dah lo deuh hlekin kan rawn dah khawm ang a, chungte chu chungte bakah Kohhran upa in chaw ei a min sawmna video te kan rawn dah dawn a ni. A tawp thlengin min lo en sak ula, min lo share darh sak bawk teu khai. Hei hi zirtawp zan Good Friday zan a inkhawm tantu a ni a, tihian kan rawn la chho zeuh zeuh dawn a ni. Lawm thusawi tur kan ngah hle a, kan lo kal a, rilṭam takin kan lo thleng a, kohhran ten chawhlui kan kil tur tui hnai tak mai min lo buatsaih sak te pawh kan lawm hle a ni. Aposimia tei chung oro Tripura ho phaiwi chung mai ok mani robot tongo norok le motha rok chung no mai char mani bagwi bo chung belai kheno hamyo chongma kok bo sao. Tin chu mai bakah lawm thusawi na tur dang te pawh tam em em a, hei kan nau Mawite i helaia rawn awm chungchangah hian nuam a ti hle a, Kohhran ho ten nu leh pa te, nula tlangval ten duhsak takin an lo enkawl a, keimahni rawn ngaihtuah pawh ngai lovin helaia awm nuam a ti hle a, chung zawng zawng chu keimahni zara leh Pathian zara a ni a, lawmthu kan han sawi bawk a ni e. Tei bawk ang chama bawk san thai tawng tho che ni kawt tawi hin lai che ni mawi te in rok in chong hot no ka ham khen nai ko lui a suk zen nang mani ron rok chupa mani bagui bo chung belai no no thani chung kha chama ham bai tei bo ma sakha. Pathian thu lo chhiar hmasa ila zaninah hian kan thupui kha tur kan thupui kha Zan inkhawmah hian thupui thlanah an phum tih a ni a, kan chang lak chhuah hi Marka 15 chang 42 atanga 47 na kan chhiar ang a, tichuan khi lamah keimahni nilai thupuia he chang lak chhuah ve hi kan chhiar tel ang a, Isaia 53 Chang li atanga chang sarih hi kan chhiar tel bawk dawn a nia. Chumi zawhah chuan keimah tawngtai lovin kan lal kan thusawi te tur te lanin malsawmna dila tawngtai turin Pu Dawnga kan sawm dawn a nia. Puilao chung Bible no chung kana lai sinai Puilao ang je chini kok ya phang chongjak tongmani mangtoro thok kha himani no chung o kok no tui pore thai tongmani no chung pore nai aboni pore chung Mizoram ni simi kok ya phang chongjak tongo abo bo ang teibo pore nai aboni pore chini kok samani rok khamari bai surinani bagwi chini phujoma no chung sokok nai. Isaia 53 chang li atang hian i lo chhiar ang u. Ani chuan kan la te phurin kan lungngaihna te pawh a phur hian biram angin kan vak bawk a, mahni kawng kawngah kan peng hrep a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan khawlohna chu a nghat ta a. Kubuino Bo chini lukurok no horkha tei lukuno rwngkha. Haiphano chwngbo swprakjakmano Kaitor bai se swprakjago hinwi hwnsio. Marka 15 chang 42 atanga chang 47 chauhin. Tin, khua a lo tlai lam chuan inrinni a nih avangin chu chu chawlhni hma a ni hi a ni. Josefa puanzai sin chuan a tuam a, thlan lung ker kuakah a zalh a, thlan kawngka ah chuan lung a huh a lum ta a. Tin, Mari Magdalini leh Josefa nu Mari chuan an zalhna chu a hmu reng a. A te bawk chung khana lai nai Mark Simane Edward Dai Bialis ni simi chung te bawk khana khana lai nai Sangza ong te tui o ale mathai ni Joseph sok thai kha bo kausli sil ni borom phaizak nai chalai kai to Tah chuan malsawmna dil a tawngtai turin Pu Dawng a. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu in hawlna lei kaih hruaina kan chang a, kan lawm em em a. Hei keini Kristian te tan hun pawimawh tak mai Good Friday te Sitpur Kohhranah hmang thei turin nangin hun tha min buatsaih sak avang hian kan lawm a. Sipur nangmah ringtu heti zat mi rinawm tak tak i pek i pe a, taima takin nangmah rawngbâwl hna leh i hnung zui hna thawkin an awm thin a ni. Hengte hi Lalpa lawmawm kan ti a, vawiin Good Friday kan hmanna te a lawmawm kan ti a, a ropui kan ti a, heti laiah nangmah ringtu nangmah rinna nghat a, theihtawp chhuah a Lo tang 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 tu lo tang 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 thin kan hmuh hian kan tluk lo kan ti a, kan tluk lo zia te kan hria a, a lawmawm kan ti a, insit erawh chuan a duh viau a ni. Zaninah i thu te kan ngaithla leh dawn a, kan tan a, i inpek ralna ni kan hmang chho zel a, zanina kan thungaithlak turah te pawh nangmah tana inpek inpe let a, i tana tawrh ngam a, chan ngam a, thih hial nun hial van ngam ve thei tura kan inpekna hmanrua a lo ni theihna turin kan thusawitu pawh nangin malsawmin awmpui la, a thusawite Kohhran mipuiten hre direct in hre tlang hre thiam lo mahsela Pentecost nia Thlarau Thianghlim awmpuina hnuaiah chuan tawng chi hrang hrang hmangtute pawh tawng hmang ang maiin an awm thei a ni tih kan hria. Zaninah hian thlarau hmun khatin min pawl la, i awmpuina leh i kaihhruaina hnuaiah hmasawnna helai kohhran mite nena hlawk taka i rawngbâwl hna kan thawh dan zel theihna tura min awmpui tur chein leh kan tihsual tam tak te min ngaidam turin chung chu min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Hung 53 kan han chhiar ang khan ani chu kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah tih retheiah Pathian Pathian buakah tih retheiah kan ngai si a tih kan hmuh ang hian Lal Isua Krista kan tana a tuarna hmun Kalvari tlang chanchin zaninah hian kan ngaihthla dawn a ni. Design i Otayo chungnung ma hai. Bubui no bo chini dukhu rok no horkha tei dukhu no rujukha hai phano chungbo ta chungbo swprakjak mano Kaitor bai se swprakjagoi hinui himsio. Abo hai chung nukma hai tini horo bo chung je chini kok khnamani phaisingo oi kokno tui chung khnani bagwi chung chesta khlailai sinai. Isua Krista hi kan tan a ropui em em a, hriat thar atan kan duh em em mai chu. Lal Isua Krista hi kan tan thihna deihin a tho leh a ni tih te kan hriat a. Lal Isua Krista ring lo te tan te rin theihna te Lal Isua Krista hi kan tan ropui takin a lo kal a, thihna thlan thimkhur thuk mai zanina thupui kan han chhiar chhuah ang khan Kalvari tlangah Kraws-ah nun nei lo ten nun kan neih theihna turin Lal Isua Krista chu kan tan a lo kal a. Min chhandam tura lo kal a ni tih hi zaninah hian i hre thar thar ang u tih te kha kan sawi duh bawk a. Chini Subai Jesu Kristo le chini bagwi belai chwngsa sa onggo tei tungbo tatal khe sina hinwi ang muchungmani khe chini Jesu Kristo le chini bo thwimani mangkhor kuthum phano mechenwi bacha phimani no chini bagwi se ongkha hinwi chwngbo kha tonwi bwkha rok wansuk laiwi kaham khe chwng abo jigi mannani bagwi bo ang belai muchungmani ongkha. Awle tunah chuan April ni 19 inrinni a ni a Good Friday leh Easter Sunday inkar tak kha a ni a ka crew member te chu thenawm khaw thenawm velah thawktu dang te tlawhin an vak chhuak kei chu kei hi inah awmin a nuam sam lo a amaherawhchu hi an rawn haw hnuah tlaiah an kohhran upa Doya Mohan Tripura te inah khan chaw ei turin kan kal ta hei an ni chuan lo va thleng phei tawh a hei hi hnung berah ka kal a. Vawiin hi current ni lengin kan nei lo tawh a ni zan atang tawhin phone battery pawh kan nei tawh lo ni hlawmin a maw hei thlai lak duh dawn chuan a ti awm a dingin power bank min chhawm tir a power bank nen ka kal hram a ni. Hmm hei varanda a nia chaw inna hmun hi silpawlin an phah a anmahni hian an ei ve lo a neitu a neitu te hian tichuan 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 hei chawhmeh an chhawp a tlak chham apiang an rawn sem zung zung a hei chama a nia beng hi chiang takin kan la ang e. Eee vala pawh fight tha khawp mai vai lut tha viau dawn e Remruata kha chuan ei kham a hei kan thu thap mai kuhva an bawm a kuhva bawm kuhva bawm tu pawl an ni nula aw nula lo nun sang hi a ni tuna kuhva hlawm chiah kha kalma mi ka rin ai kuhva lo duh ve zek a. Tha e, kuhva duh daih tha. Hei kan kohhran upa kha a ni ta ni. A fel, a smart tlangval smart tak a ni thin ang. Aw mukbang. Hei last fight a ni, final round an tunah hian khel mek a. Final round a ni. An puar ve tur a ngai ang heng heng mite pawh hi remruat a an lawt tha khawp mai. Vai miah miah mai. Thla te kan han la zo a. Thik e thik e. In lam pana kan haw na kawngah hei daba daba lo zu mek a ani hi vawksa zawr a ni vawksa. Khua thim tep tawh a kan chaw ei haw helai hian bazar ve thin a nia zawrh tur nei apiangin tah hian thil an zuar a post tha vel khawp mai hala. Helai hi an intawlh lenna hmun ve a ni an thahnem thei khawp mai an awm ve hung zel. Heti hian kan hawnga inkhawm turin kan insiam leh nghal mawlh mawlh tawh dawn a ni. Hei hi inrini zan inkhawm a ni a tawngtai rual a ni tawngtai rual te hi an bei thu tak thei hle mittui tla zawih zawih in an tawngtai thin a aah a nuam thin hle a ni tawngtai rual bak hi thla kan la vak lo thung a ni. Awle in redesign inkhawm kan bang a in lamah an rawn kal khawm a hei easter egg cheiin kan nula te an buai a an hlim tlang dar dar khawp mai an tawng hi ka thiam lo an mahni hi Dibarma ka lo ti leh thin a ka lo sawi sual thin a Tripuri an ni a. an tawng erawh hi chu kawk bawk a ni a umm anmahni hi Tripuri hnam peng pakhat khawklu an ni. Kawk kawk bawk bus a malum nei Malum thiam. Hindi in kan sawi mai ni chu kawk bawk a ni an tawng hi kawk bawk tawng hi ka thiam thlawt lo a har lutuk. Tepui hi an zing ami nia mahse hmel ni chu Mizoram Mizoram a sei lian a ni thung a Mizo tawng a thiam em em a ni hei nula mami pawn a thiam loh pawh len a la ni mai tiang hi chu a ti a ziak rang. Hi. Hiu hiu hiu. Cham nuam ti zawng ani tih hi nula dar han ngeng vel a han ti vel hi maw aw biri zu ngei a phai di a han insawn phei dan ani lamah ka insawn leh a hei ka khum ania hei ka khum bulah keimah chiah khum a riak em mawni. Sun siak la la tihna ma'am. Sun siak la la. Susmita hi. Sara. Yes, next. Manirung. Yeah. Oh, chama. Le? Didi? Bailani. Hmm? Debosri Tripura. Jishu Sangi. Tepui hi Mizoram a sei lian ani ani hi chu. Next. Obia Tripura. Obia Tripura. Bangladesh. Mate in? You. Hmm? Riyadh Tripura. Riyadh. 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 Hmm. Hmm? Okay. Hambai hambai. Hei Easter egg tur an chei dawn a ni. Hmm, chu pawh ka cheipui dawn a ni. Easter Sunday inbuatsaihna zel a ni a, zan an dawn hian zan dar kua zan dar kua a ni dawn tawh a. Chawhmeh chawhmeh an siam lawk a hei mahni pawh hmehawirah chhum dawn a hei lal mama te vala te remruata te grinder ah an in grind dawn. Prank. Hawi are you? Hawi are you? Hei ani hi a nuam sam vak lo ania ih ih mutna mutna hi kan thutna a ni nghal bawk a tihian. Kan chep ang reng a, kan inhnawh naw naw a, e an ni hi chawhmeh a ni lo hei chu theihai a ni, theihai theihai. Tepui in siam kep lo chiah chiah. Tepui in siam kep ve lo. Heti lamah hei ui hianin ui hian min chang thup zel a heti lamah hian heti lamah hian heti lampang hi tu tu nge awm hei hi kan hei kohhran hruaitu te an nia kohhran hruaitu te. Hei ka khum an mu ni se an thu ni. Hei kok brok kok brok a zir a nih hi phai di phai di coming tihna phai di chu. Lam sak che u ka lungngai na hai ber Awle tunah chuan Sunday zan Easter Sunday zan inkhawm a lo ni leh ta a tichuan current hi a tha a eng tha tawk lo thin a biakin chhung hi thlalak pawh a fiah tawk lo deuh thin a ni. Abo puilabo kaitorni elemba kwthar porinai oboni yago kaitorni simino surinai. Jisu se kaitorni aro thangnani lama. Johon চৈধ্য অধ্যায় 2 পদ simi 5 পদ jora porinai. Jisu hai hwnwi sakha, Norok ta uanadi, Kaitorno poito khlaidi, nobo poito khlaidi. Chuan ni nai glei teibo kisa khanai 23 tarik 4 mas 2025 sangsal panda ni chairman wngkha Pogunraj Tripura glei chennai wngkha P Baileni Tripura kokphang wngkha Batisma Sacrament hwnai kok bukhru kok sangsar bui phiyoknai wngkha K Okra Ratan Manik Tripura 26 tarik 4 mas 2025 sasal hor panda oni chairman wngkha Pogunraj Tripura hwnkhe Sanaina. Oh, poja hilik tigi lingjak bebak borok rok ani thani phaidi. Bebak borok no ang lingna rwano kaitorni elembak thapor bo kaitor joto saka ashirwad khaina wngthung. Surinai. Habai nokhabai sanai jotoni pholano mwthangchanai bubagra kaitor. Subrai no puila o khoksa man hambai ma sao apha. Tinile nwng thwigwi bwsamni sal kaitor nini bwsa bwtwi joto kuthung tongo kaitor. O kuthung jora poila haite paithak tongwi nini phola kwthangni phan bai kulujano chubadi Subrai. Panda paiya satsang bai mang khe tung chubadi je surima Subrai Jisu Khristoni mung bai Apha kaitorni thani surima chwng sano. Tei pal kwchagwi rwchapmung kaham rwchapnai Jisune Kaitorni yapri lama wngnai rwchapmung pal kwchanai. kan inkhawm te kan speaker te kan thusawi tur te kan thufiltu tur te kutah kan rawn hlan a malsawmna kan dawn te hi Lalpa i ram ti zau tu ah tangkai taka i hman turin i kut phah ropui ah kan Lalpa Isua hming kan rawn hlan a che. Thusawi tur tam tak ka nei lo a, amaherawh chu sawi chak tam tak ka ni a, ih ka sawi thiam dawn lo a, amaherawh chu tawite Bible chang te Pathian thu kan chhiar ang a, ih kan chhiar zawhah te pui tawngtai a min hlansak turin kan sawm ang a. Kaitor ni kok sa thai le ang kubang wan le tong hai phano ang asuk kubang le sa manglak aboni bagui je thaiman sak chung sa sinai tei ang bible pore aboni paimani ulo o te pui no hamari bai surinani bagui chung koboknai. Pa Pathian thu chanchin tha Johana ziak bung 20 chang 11 atanga chang 18 hi ka chhiar anga hmun danga mi ka chhiar lo mai anga. Aw Elamba kwthar chu khwnawi Johon swimani bis oddai 11 pod ni simi sat 18 pod jora chwng nailainai. Nimahsela Mari chu pawnah Thlan kiangah tap chungin a ding a, tichuan tap chungin a kun a, thlan chhung chu a bih a. Tin, vantirhkoh pahnih puan var sinin Isua ruang zalhna hmunah chuan pakhat a lu lamah pakhat a ke lamah lama thu a hmu a. Tin, ani chuan ani chu a hawi a, a hnenah, Hebrai tawngin Rabboni a ti a, chu chu zirtirtu tihna a ni a. Zanin kan hun hman turah te nangmanin awmpui min kaihruai leh la, kan thusawitu tur pawh nangman thlarau thianghlim in chenchin awmpui la, a thusawi tur te keimahni te kan zavai mai a hlawkna kan chan thar a, thlarau a nangman min tanpui a min kaihruai tur ka rawn dil a, kan zanin hun hman tur zawng zawngah nangman min awmpui a, kan van hun lamah pawh nangman min veng a min awmpui turin Chu chu Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Keini chhungkua leh khawtlang kohhran hian i helaiah Sipur khua kohhranah Mawitei lo awm a, in lo duat em em a ni tih vawiinah pawh kan sawi tawh a, an sawi tawh a ka naute ten, ka fa ten. Chumi ka sawi hma chuan Kaitor ni kok samani swkango ang teibo sana muchungmani khakchangmani kok sathai kwbangma no tongo tini obo chwng sana sakha ani bwsarokbo aboni bagwi oro chini bwsa juk tongmani norok kaham khe naikolwi tongmani bagwi teibo chwng norokni thani khakchangma kok hambai ma samani wngkha. Heta a rawn awm hma hian i Nogang bialah i lungkam khuaah. Aw aro tongmani sikango Nogang amchoi lungkang ni para o. I chutah chuan lungkam khua a awm tan tirh te phei chuanin in chhe te maia luah pawh luah tlak lovah a awm a. Aro tongphuru lungkam ni para o tongphuru le bini tongthai nok bo asuk kaham wngya kahai nok bo belai kwcham ongwi oro je ma tongkha. Pastor phei chuan in va hmuanga in haw leh mai in duang a ti hial a ni. Aro ni pastor bo hai kheno sao norok thangwi bini tongthai nok nukphai hinkhe le norok kha rok ni philu de tongno hinwi samani ongkha. E ni lo ve kei chuan ni lo ve hrehawm tuar tur i hrehawm a hrehawm pawhin kan tuar tur alawm ka ti a. A zorau le ang a bhai kheno kok phil ruk a. E a bhai le ong ya chung tong thok ya phano chung se e je nang mani thatok mani phano ong chung ang chung se tong nani nang o hini ang kok phil ruk a. In chhe te mai a bang awng siar suar a chung te pawh aw a chung hei a bang atang hian pawn a mi kal te hi a lang thei zut zut a, a chhuat te hi sazu in an hreuh eh tep duk a silpawlin in an khuh vel mai mai kha a ni a. A zawrah bengit nawk leh ba bera rawh pawh zo tawh bulang bulang ku bang tawng go je phatang le simi pawh nukui mano te a suk nawk khum rawh pawh a pawh hai no te ha rawh pawh an nei khai ke sin zawh rawh a khawr tangui ku bang ma a pawh hai sin zawh ni ku khawr ku bang mano tawng go. Ruah lo sur te, thli lo thawt te hian a awmna kha signal a awm bawk si lo a. Watui pamtui ni zorao nok barok phaiwi abo hai tongkhele belai kosto rok bo tongo tei bini tongthai nogo bo signal network se kwrwi se kwrwi. Ka ngaihtuah lutuk hian Pastor te ka zu phone a, ka phone tlang thei si lo a, ih min lo va phone sak teh che zuk ti leh ngawt thin a ni. A zora ang belai pawh Wanchukui Wanamani bakwi borok ni Pastor rok ang call khaiwi ang bono se call khai maya wngkha ba. Khairogwi norok kisa naimannai de hinwi ang borokno bo bar bar kobok mani kok wngkha. Thenawm a nei bawk si lo, a inah signal a awm bawk si lo, ka rilru hian a ngaihtuah em em a, ka thla phah thin a ni. Misual lo nu se ih min rawn phone thei dawn bawk si lo, ka tia ngaihtuahna rilru sual a rilru tha lo a lo chhuah chang chuan. Bini nok gandar o bo aswk nok ari rok gandar ni nok rok bo kwrwi bo saichung nok wngkha tei bo sikli saichung tongmani se ang waisa swk rok sikhok tei borok hamya rok phapno hinwi ang belai kha bwkha rok uanagwi tongkha. Rilru tha lo lo chuan chang chuan ngaihtuahna eng eng emaw hi a lo kal a, i tap deuh tap a ka mut zan hi tam tak a awm a ni. Bukha bohai uansuk te uansuk te awmani zorao ang bini bagwi uanawi je kapte tui phano ang thumani zorao bo kwbangma no tongo. Helaiah Sipurah a rawn awm a, hetah chuan nu leh pa kohhran te min lo duat a, in lo duhsak em em a ni tih ka hriat hian ka lawm em em a, sawi tur hi ka ngah khawp mai a. Aw tawp phai mani le ze norok motha member rok tei bini nok ari rok bo Kaham khe bono naikoli, kaham khe bo uansugwi tonglaimani se ang belai kheno kha tongthogwi tongkha. Nu leh pa tha tak mai hmangaihtu, keimahni ang tluk a hmangaihtu a lo nei leh zel te hi kan lawm em em a ni. Mampha hai khe hamjak nai borok norok je tongmani bagwi ang teibo borok norokni thani teibo khakchangma hambai ma sao. A rawn sawi thin a, Nu kha hetah nu leh pa anga ka en, ka nu leh ka pa ka len rei pawhin min rawn zawng ngawt a, ih chuvang chuanin min rawn ngaihtuah suh a ti thin a ni. Aw a nawsa hawr kha a ni a ma ang a suk berai mani zawr au thangwi ler phano bose ano wansugwi zel ano naitugwi bar bar ano naitugwi phaikha hinwi aboni bagwi ang ani bagwi nwng aswk ta uanadi hinwi ano bokhobo sahor kha. Kan lawm a, kan thla muang a, tunah chuan ngaihtuah ka ngaihtuah tawh lo va, helaiah in tha deuh mai luah tur a lo awm hi kan lawm tak zet a ni. Chung belai kheno kha changui bo kharo ko tong thok sukui tong kha abo ni bagui chung bini bagui bo asuk ona thaise kurui kha hai ongma ni bagui chung belai kheno khakchangma hambai ma sao. A awmna hla tih kan hria a, kal enah pawh kan en lo, kei phei chuan kal lo kal dawn pawh khan kal an phal lo a, i chau mai ang an ti a, kal lovin tun thleng hian ka awm a, kal chak si, kal thei si lovin kan awm a. Ini tawngmani jaga se ini yan isimi belai hak chalo hini chu khubor man mani angbo belai thangna le muchung ga hai phano ani door rok le nung thang manglak nung asuk leng belai leng suk nai hini sa phano ang Tabuk jora o phaimani phaiwi mankha. Hei Pi Madingi te hian i Pathian a nih rualin Pi Madingi te kal tlangin helai hmun kan lo thleng ve thei hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi tel bawk duh a ni. Kai tawh ni Zarui awng leh awng bawk hai pawn Pi Madingi ni Zarui pawh awngwi man awng a bawk bawk chi a pin thani bawk khakchang man ni bawk ang tei bawk sanna muchung kha. Chu mai chu ni lo, kalkawngah kan lo kal dawn tih an hriat in khilaiah reng dilah kan veng te kan khaw chhuak an ti ve a. A bo simi le ong ya, chung oro phainai hinui khobor siwi ira Mizoram ni para bising reng dilo bo chini je para ni borok tongmani bagwi bo borok chungno chubakha. Chung te chuan chaw kan lo siam dawn chu an han ti nghal ngawt a. Chaw te kan rawn ei thla a, lui mawiah kan riak thla a, kan ti kha lui mawiah pawh riak lovin Dharma lamah kan lo kal a tirh kan tluang em em Pathian hruaina hi kan chang nasa a. A borok le chung no bo mai charuk charuk kha tei chung le uansuk mani le lui mawi ni para o chen chung thunai hini chung uansuk a hai phano a jaga o thuya wi chung direct Dharma Nagar jora te chung sok thayu man kha abo kaitor chung no se tui dul mani chung no naikol mani chung belai kheno khakchango. Dharma atangin helai sikkur kan rawn thleng a, kan rawn thleng a mi in lo lawm em em a kohhran ho ten. chaw ei min lo siam sak a, helaiah kan upa in chaw ei min lo siam sak a, vawiin nia hei Mawitei nu leh pa ten vawiin tlaiah chaw min han ei pui leh a, kan lawm tak zet a ni. He dharma ni simi chung ara sawk phai ka chung sawk phai ma ni loge loge norok chung no lam sawk gui bo hai tong ma ni bo chung belai khe no khak chang go tei abo simi chin ni upa bo chung no mai cha ru wi tong kha tei tini sari go bo chini nok ni nok nok pha kami khor ogra roton hori roton manik bo chung no mai cha ru ma ni bagui bo chung belai khe no khak chang ma hambai ma sao. Mai hei kohhran ho te min duhsakna zawng zawng member te min duhsakna te min lawm dan zawng kan hriat hian sawi loh theih niin ka hre lo a, an hria a chuvah chuan kan sawi hram a ni. Chung belai khen aw khat chang mani rawk nawrok a suk ka ham khe chung no nai ko lui lam sawk mani bagui chung khat chang mani sa ya wik chung tong mai a ong mani bag. Kan Pathian thu rawn chhiar kha kan sawi Tawh anga helai lawm chu sawi na lampang chu duh tawk tawh mai la. Khat chang ma ni abo sa thai ni phai sing rak le chung abo suk se ong sinai te te buk ze chung kai to ni kok ni phai sing ho chung thang sinai. Mari Magdalini khan thlan ruak kha a en a. Mari Magdalene le buk cha mang khor no nai wi tong kha. Lal Isua kha a lo awm tawh si lo, a manga anga a tap a ni tih kan hria a. Chuti chuan engati nge Mari i ta an rawn tih khan ka Lalpa an kal bo pui a, a awmna chin ka hre lo va ni a ti a ti a. A buk chan aw borok naiwi tawng khe le chini Jisu Khristo le a zawra aw se kuri kha. A bo hai korui ongmani bagwi se Mari rok bo kabwi je tong kha. Hinkhe borok sung phaiwi nong tamoni bagwi kap hinwi Sungmani jora-o ani Subrai Jisu Khristono bo talang phai kha hinwi Mari le sa kha. Marin, ka Lalpa khatia an tih chiah khan Lal Isua kha a hmu a ni. Huan enkawltu emaw a tih nghe nghe a. Chuvang chuanin khalaiah khan Lal Isua zawngtute, Lal Isua neitute chuan khalaia a thu a rawn sawiah khan kan hre vekin a rinawm a. Abo hai Mari saphru le Mari le daya thik thik khe kai tonno ni te ong kha. Hai phono je puila nupuro le abo ba gan murup nai se ong kha nai bini chongra chongo hai phono abo hai le ong ye bo thik thik kai to nugui tongmani bagui borok bo bwkha rok tongthok sukha. Lal Isua hi thi thum chinah a tho leh ang tih kha an lo sawi lawk daih tawh a, zawl leh Isaia te i a hma daih pawn an lo hrilh tawh kha a ni a. Zirtawmni khan a thi a thlanah a phum a ni a, tukin zingah zing kar ang khan Mari Magdalini khan a zuk zawng kha a ni a. Yari Jesai sama hai bo Jesu Kristo le tei saltham ni sal o bacha phinai hinui kok rwma hai bo Good Friday Shukrobar din ni jorao thuwi tini ni jorao tei tei bo bacha phikha. Lal Isua thawh leh avang khan keini pawn nunna kan nei a, chhandamna kan nei a, damna te kan chang thei a ni. Chumi Subrai Jesu Kristo bole bacha ui bacha phimani bagwi chung bo langma rok chung mankha tei mwthangjak mani rok bo chung mankha chung mankha. Lal Isua thawh lehna ringtute chu chhandam kan ni tawh a, ringtu kan ni tawh a, chuvang chuan kan kan keimahni ringtu kan nih tawh chuan kan nungchang, kan chezia engkim fimkhur taka kan nun hi a pawimawh a ni. Je bacha ba me thu ma no beche meche nui bacha nai Jesu Kristo no poi to thai nai ro chung te bo ko tal khe chung poi to thai na ni nang go te chini tong mung ro bo sa chung ka ham khe hus khe ro hus khe chung chole na ni nang go. Kan nungchang a mawi taka Kristian ni lo te nungchang anga nung ve mai mai thei kan ni lo a ni tih kan hriat reng a pawimawh a ni. Chini tawngmung le nai thawk lai we le nong Kristian rok ni tawngmung hai chung tawng mai ah hini chung thik thik ke buzi wi chung khao ton na ni nang go. Nangni heti lai hmun ngat phei chu ring lo mi te nen inkar ah helai ah in awm a, in khawsa a, Chuvang chuan rinawm tak leh dik taka in awm kha a pawimawh leh zual a ni. Narok ze aw narok oro tawng nai rok le narok le oro ze nong Kristian rok bai narok khat para baksa aw tawng lai we abo hai khe no narok tongo abo ni bagwi narok teibo tawngmung rok o hus khe tongna ni namo. Lal Isua thawh lehna ringtu kan ni tawh a ni tih hria a, kan. Kan chet tlatna kawng tinrengah kan bazarna a maw, kan hnathawhna a maw, ih sum leh pai a maw, rinawm takin ih Lalpa rawng hi kan bawl tlat tur a ni. Chung Jesu Khristo thimani no mechenwi ba chaphinai chung poito khainai borok chung ongmani bagwi je jagao phano ongthun bazar khaimani tei samung tangmani je jagao phano chung Je Kaitorno poito khlainai borok ongwi borok siwi mannani bagwi chwng kwrak kheno tongnani nango. Kohhran ho kan in kan in hmuhkhawm a, hetia kan inkhawm a, i tih tur kohhran ho in tih tur a ruat chu i ti thlap thlap a, engkim mai i mahni inah tul pawimawh kalsan a, Lal Isua hnung zui a, ka tlan zel tur kan ni. Huaisen taka miten min lo hmusit mahsela kal zel tur kan nih zia kha a taka kan lan chhuah tir zel a pawimawh a ni. Zemaw tharo pa samung tanglai mani zora kono ongthung ze kothum laiwi ze khai thai hi mani chung salai mani zora obo chung thik thik khe obo khai thai rok chung khlaiwi tei jani jani tongmung obo chung kwrak khe tongwi Chini poito kwrak ongwi mannani bagwi chwng teibo yapri sanani nango. Hla pawn rinawm tak leh fel taka awmin a rawng i bawl tlat ang, i bawl ang u, a ropui a chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang tih te kan lo hmu a. Chutiang chuan rinawm taka kan beih loh chuan kan enge kan kan boral hunah khan kan thih hunah khan ti mai ang. Chutiang hunah chuan ih Lalpa hnen hi kan thleng dawn lo a ni. Rinawm taka kan bawl lo a, ih kan phatsan leh mai mai chuan ih Pathian hnen hi kan thleng dawn lo tih kha a takin kan lan chhuah tir a ngai a ni. Zerchini Mizo ga ni kaisa aw abo krak bai te eh. Karak bai te ei ka ham tongmung ka ham bai khe tongwi chung samung tangwi kai tle samung chung tangwi tongman kai khe kai to ni kai to ni hamari chung manwi te chung thuya sak no kai to ni samung chung tanglai sinai hinui o gan no bo tongo aboni bagwi no chung bo o gan hai o gan no sama hai khe no Chwng teibo kwrak bai khe tongwi kwrak tongwi kaham khe Kaitorni samung tangwi chwng chini bwskango je khaithairok chwng kaham khe khainani bagwi chwngbo chesta khainani nango. Jani jani nogo chwng ma kitingnai. A jorao bo chini bagwi norok teibo suri khe hamnai hinwi ang kha kamani tongkha. Chwng le Mizoram ni borok wng phano chwng le joto chukjak borok chwng wng pai ya bo. Aboni bagwi chwng Mizo rok bo aswk abo hai chuk ya chaya borok bo tongwi tongo aboni bagwi norok bo chini bagwi bo kwbangma jani jani surimani jora o bo norok surinani bagwi ang norokno kobokmani muchungmani bo wngkha. Nije aswk no sithung chwng Kaitorni kok samani chini bagwi Kaitor hamari rwthung. न'आवबो फैफिननाय जों फुजा फायै बबावबा जिराय नालायनाय दिनै गिर्जा दान बिफा 140 टाका 140 rupees 1140 টাকা Jadi sing kamu sanai Inkhawm kan bang a inah an rawn leng khawm a keini a tuk a haw tur an ni tawh avangin min rawn thlah ve te pawh aniang chu tualah puan an phah a hei an lam an lam het het mai a an hlim khawp mai ehh kan music te kan ti ring ngam lo a copyright te claim a hlauhawm a vangin kan han ti zawi deuh hlek a an ni hi lam nuam ti chi an ni a lam hi an thei phian zel a ehh music a rik tawh chuan lam hi an chak thin a biakin ah erawh chuan an hla hi a lam a rem lutuk loh vang te pawh a ni maithei an lam tam lutuk lo a music a rik tawh chuan lam hi nuam an ti em em a lam hi nun a bet tlat emaw tih mai turin lam hi a thiam pawn thiam a hei kan Remruata hian a lo lam pui thiam zel a ahh Remruata hi kan driver a nia a tho thang a tha a zangkhai a a tha khawp mai keini a lam mi lo kan ni hlawm bawk si an nula te an lam pui vel a nuam khawp mai tihian khawlaiah a eng tha lutuk lo a thlalak a har lek lek a amaherawhchu hei a fiah lo chung chungin kan han dah chhuak ve a ni anni hi an nula te hi ahh kohhran ah an tangkai em em a theih tawp hi an chhuah ve thin a an fakawm khawp mai a an inpekna a ropui khawp mai eng hla pawh play ila ahh an lampui thei deuh zel mai a a tha khawp mai kan sawi tawh ang khan a thim deuh em avangin thla kan la tam lo a umm kan hun hman te kan ti lang kim ve thei lo a mi hrethiam ula engemaw chen chu tihian hun kan hmang a a nuam khawp mai eitur eng eng emaw te kan siam a a nuam tlang a ni kan hlim tlang kan inpawh tawng in hre lo mai ila rilru hmun khatin kan khawsa ho a ni tih hi a lang chiang em em a nuam kan ti a ni kan cham chhung a rei lo a kan inpawh hman viau a ni hetiang a hlimna hi engtikah tak tawng leh ang maw a nuam khawp mai. Khan a leh lawk ang inleng zualpui inleng zualpui kawta ri hut hut khan haw tawh a hei tunah chuanin hei keimahni keimahni colony te hi kan awm tawh a hei tunah hian hei kan thenawm nuin uchang ehe a rawn man lian nasa mai hei uchang uchang a thau aw ni e har nang tial a nih khu rawng. E khai te pawhin tawng a zir a uat khat uat khat pawh la harsa ṭalh ṭalh khawp mai te pui hi kan boruak kan boruak in charge a ni deuh ber a a tel lo ang tih hlauh ang khawp mai vala leh. Penga nia ti lai hi zanin bak hi thla kan la tawh dawn lo a ni Easter Sunday ah hian maw a helai Sipur ah hian Easter Sunday leh Good Friday hi kan hmang zo thei a hei kuma dingin bul tumin kan kal a nuam khawp mai hei an in min huap zo khawp mai ei tur vawksa nen sa lo nen engkim a cheng a. Kan meizial zuk tur zawng zawng a tum vek ta maw tih mai tur khawpin tum zo khawp mai. Eh meizial chu a rin phak bakin he lamah a lo tui aniang a awm lohna hmunah thil a tui an tih hi tak tak a lo nia luiah te hian meizial a hek dun tia a chhan chu a awm loh vang ania. Mai zo zial pawh hi bung tawi te huh deuh chap thleng hian an fawp peih mai a nia luiah hian a mak lutuk. Tuna tuna awm hi chu kan colony kan ni vek tawh hei Elenai te unau leh ehh Manui Manui hei hi hei nu ber a ni thung a pa ber hi chu rawn dak thla duh vak lo a ni chu. Ram thim ah ram thim ah a la tel deuh lek lek a an pa ber hi chu an fel khawp mai tak tak ei leh bar ei leh in chungchang ah mi an huap zo hle a ni a nuam. Chuan heng kan naute ho Remruata Remruat double Remruata te an fel dun khawp mai hei eitur buatsaih kawngah te eitur tho lo kha kuhva kha eitur a ni lo nge kuhva an zu ngai lo tiraw te pui aw ih biakin lama lam te aw lam khatiang kha lam mual a lam chin a awm a lam tual a lam chi leh lam mual a lam chi hi an awm a maw a hrang deuh hlak hian a rau thawh dan hi inang lo a aw kan inpuang tawh ang tunah chuan nia biak phaileng biak ina kar hnung pawh thut ngai lo bak thut thu ngai mang lo khan lek tan ah chuan thu a aw ni lo pulpit ah ka ti na umm tak tak a thil hi kan a then tan chuan vawikhat tawn na te a ni thei a then tan chuan a lo ni chiah lo thei bawk a thi kan hun tawn hi a inrual kher lo a ang kha tunah hian kan hun tawn a inrual kher lo a ni kan thil tawn hi maw a nuam tlang a ni mai tunah hian zan ahh a la rei lo a dar sawm pual a ri lo a umm pual leh chan ve a ri dawn a tinge thla kan la leh zel mai thei la tawh lo mai thei bawk eng pawh ni sela tepui hian a hnuhun khar hrim hrim teh se tepui hmai chiang takin umm. Mi hausa te a thlang chuang lo, mi te ber a ti thlengin a thlang duh a ni tih hi a chiang hle a, chu chu tun kan zin chhung hian ka rilru a awm reng a, he thil hi Pathian ropuina a ni tih ka hria a, Pathian i kohchhuah te kan ni vek a ni tih hi a chiang hlein ka hria, chu chu ka ni sawi ve vak duh a ni chu. Chuan kan tawngtaina thupui tur kha chu kan mahni duh ang remchan ang angin kan ti mai dawn nia aw. Tawngtai ang aw. Kaham khai nugo kasugui manani bagui kaitor jani jani nukhungo borok kaham khai sugui manani bagui nini phola kwthar bai sugadi. Tei chwng tongnai rokbo kaitor chini nukhungbo chwngbo khakchangwi kaitor tongwi manani bagwi twi kaitor nini phola kwthar bai chwng lab manani bagwi kaitor nwng chubajadi. Rokni thanibo chwng kaitor kwbang manini kothoma kaham chwng khna kha kaitor. Nini thanibo kaitor chwng belai khai khakchangwi hambai ma sao apha. Brokni thanibo chwng poti por kaitor tini tongmung tei kaitor kaitorni kok bebak chwng khnamani thik apha chini motha bwskango yapri senani bagwi chini motha teibo khakrok phaiwi kaitor bwsairokbo kha thansa wngwi manani bagwi kaitor nwng o kok khnamani bisingtwi chwngno hamari khlaidi apha chwng wngwi manani bagwi nini phola kwthar bai chwngno kubunwi chwngno twidulwi chubajadi. Tini apha chwng kosto tekto tei tongthogwi tongmani jora wngphano kaitor nono poyaui chwng khakchangwi nono yachak tongwi manani bagwi no Chini Tumai kan tih theih ropui nan i hman tir la, i duh chuan te min zir tir khawp la, vaninah kan mutna min min veng a, zing khawvar in mawi tak min hmuh tir a, kan tum leh kan beisei te Lalpa kan Pathian i hnenah kan rawn thlen zawng zawng bawk a, tluang taka kan tih a, mahni in, mahni khua, mahni chhungte nen hlim taka kan inhmuh khawm theih nan te a lai a awm. Mawitei te ho pawh Lalpa i awmpui zel kan duh a hnenah kan rawn tir che a, Lalpa kan tum hlan nuam a, helai kohhran te nen Lalpa kan Pathian inhmukhawm thei leh tawh lo dawn mah ila kan tum van nuam a, ringtu zawng zawng te tana hmun hmun min buatsaih a, Lalpa kan chan ho theuh theihna turin Thlarau Thianghlim min awmpui a, Lalpa nangmah tana rinawm taka nung thei turin min buatsaih kha kan han kan dil che a, chu mai mai mawi te pawh hi a rawn hawn a nia te, Lalpa thlarau bo te tan te. Umm kan tawngtai zo dual camera te ka en tir a hei an lawm ang reng khawp mai a helai sipur khua hi a naktuk zingah. Zingah kan chhuahsan tawh mai dawn avangin mi an la ngai der thiam ve khawp mai a hei an lo awm khawp mai. Helai hmunah ringtu tha tak mai an lo awm a, an bul velah ring lo mi engemaw zat an lo awm bawk a, engte hi ring tharah hnuk lut thei hram se kan duhsak em em a, tha takin min lo dawng sawng a, kan zin chhungin Pathianin min kaihruai a, tluang takin kan kal thei a kan lawm em em bawk a, video lo thlir tute chungah pawh kan lawm bawk a ni.